Awle, thlirtute chibai vek ule. Tuna video kan en tur ho hi Mizoram University Department of History and Ethnology te an ni a. Tuna lui video an an tihfai lai video kan en tur hi hei hi competition eng emawni ah an siam a lawmman dawn theihna ang chi kha group anga tih theihna kha an ti a, a ni nge ni lo ka chiang bik chiah lo a, lo ni ta pawh ni se eng pawh ni se an ti tha tak zet a. Hetiang khawp hian a tawp a ni. Helai lui hi khawi lai chiah nge nih ka hre lo a, mahse khi mihring chenna in bul mai a ni a, an en khian a bul maiah khian in ding lai a awm a, ah a thli te leh khi ah bottle plastic tam zia khi ti hian en ta ila kan hrethiam vek awm e a tihfai nana hemi lui hemi dung tawi te pawh hi a tihfai nana hun a duh rei tur zia kan hriatthiam theuh a rinawm. Tin ten chhiat loh a ngaihzia kan hre tel bawkin ka ring. Tichuan, anni mai bakah hian mi dang dang hian hetiang lui dung tifai a hnatlang thin te tam tak an awm a, kan hre theuh ang a. Pawl ang te pawn mi dang dang an ding a, Save Chite River tih te, Save Tlawng River tih te hmun hrang hrangah an lo ding a, tiang khan theihtawpin hma an la thin a. Mahse hei Hemi ah hian heti hian theihtawpin an tifai a, thahnem ngai takin mi thahnem ngai ten an tifai a, keini pawh kan han ti ve lawp lawp thin a, lui lam tak hi chu ka la ti lo na hmun dang kan han ti ve lawp lawp thin a, hetiang thil a lo thlen lai hian ah tiang tianga mi in theih pa tawp a an lo tih mek lai hian ah khawchhung vel a tih bawlhhlawh na hnar ber en ta ila Aizawl khawpui chhung leh dai velah hian an thlir kual ta ila. Bawlhhlawh a ngai ang chian tuna an tihfai mek lai pawh hian hemi ni vekah pawh hian bottle zahnih chuang vel hi chu kawr a vawm luh hi a awm ka ring. Tunah Aizawl khawpui chhunga mi lui pakhat ruahsur laia lan dan lo en leh teh ang u. Kan lo hmuh ang chu maw a turu nget nget khawp mai kha ka Ebenezer damdawiin bul chhuk thla khan tia khami side drain khan tia dik ka nge maw a dik alo chuan milo ngaidam ula ah engpawh ni se Aizawl khawpui chhung chu ni ngei mai a kha tiang kha kan thli luan khawm dan a ni a. Tuna video lo la tu te lo au dur dur lo a tia lo ti vak ho ah pawh khan ah sawi tawp ta ila an paih ve tho ka ring a mi an awm lem loh chuan ah an buaithlak tlang a nia hau tak khawp mai hemi chungchang bik hi chu sweet emaw eng emaw kawr ka ei a khawlai ah te emaw tlema dai fem deuh ah ka ei a ah tikhan paih mai ta che an tia ngaw rawh ka paih ka paih thiang lo ka paih ngam lo ka tia hetianga han tih khan intifel leh eng emaw nih kha ah an mit bengah hian a lang thin anian sawi chhuak kher loh pawn intifel thiang zawng thlir hian min thlir tlat thin a mi paihna han paih ve mai ni lo a paihna hmun tura han paih chat te kha a ngeiawm ve thin a ni ang chu ka ti mai a engpawh ni sela. Kan rilru hi chu engtikah nge kan siam fel ang tih hi ka ngaihtuah thin a, hemi hun hi kei chuan ka nghak hlel khawp mai a, a pawl ang te hetiang ang hi chuan hma kan la nasa a, that pawh kan ti tha, a sawi pawh kan sawi nasa khawp mai, mahse mimal nun theuh a mahni awm awm a kan awm hnuah hian kan zawm leh thin si lo hi lai tak hi a pawi a ni mi tam zawk hian kan vai chuan ka ti lo ania mi tam zawk hian kan zawm lo hi a van pawi em ka ti duh hei hi a bul kan tan that a ngai khawp mai zirlai naupang te te atang a paih lohna hmun tura bawlhhlawh paih thiang lo anga ngaih tawp hi a ngai a ni. Entir nan ramhlun velah sawn kawr a awm a, sawtah sawn bawlhhlawh pakhat bottle pakhat i tui inna kha ka keng peih tawh lo i tih i vawm thla a, mi dang an rawn kal leh a, a khum pawh mi pawn an paih tho lo man tia an rawn theh thla ve leh a, ah hmun dangah chuan in va kal ang a, bawlhhlawh a hmun lo a paih hi chu aw in va ti leh tho ang, in va sawi vek ang, chu chu kan tih deuh vek dan a ni, kei pawn ah ka sawi mawlh mawlh lai hian kan sawi a kan ka sawi a ka sawi chhuak a ka sawi fo nia ka awmna hmunah ka. Ka kalna hmun apiangah hian ka sawi thin a ni. Bawlhhlawh hmun lo paih chungchang te tiang tih vel hi ka sawi chhuak thin a. Ni e tiraw chuti khatiang tih mawlh mawlh lai hian an chi nei eina, an kuhva eina, an meizial bung hi kawngpui an paih tawp zel tho. Khap chi ni lo, khap chuan intifel over kan ni nghal mai. An hmuh laia chhar chi pawh a ni lo. A zahthlak zawk thiante phei chu chuvang chuanin a buaithlak a hau tak ngat ngat khawp mai hei hi chu midang midang kan va hmu a keimahni lam thil tih a kan inhmu thei tlat thin si lo a kei chuan hetiang hi ka paih ngam tawh lo a ka paih ngam eih lo a sweet kawr te reuh te pawh hi ka paih ngam lo a ni. A chhan chu ka sawi thin a, ka ti thin a, eh midang te tan zirtirna pe tu ah ka tang thin a, chuvangin ka paih ngam lo ka ti ngat thin a ni miin min zawh pawn. Mahse min zawh lem lo chuan ka sawi chhuak ngai lem lo bawk a, a chhan chu ka sawi tawh khan intifel over nih a sam em em mai Mizo community ah hian. Chuvang chuan hemi kawngah hian kan than har hi ka nghak hlel lutuk hi ni tawp mai a ni. Tihian kan tifai anga kan hnatlang kan ti anga eh eng emaw ni khuaah mi hmuh loh ah chuan a paih tu deuh vek kan ni leh tho. Eh mi tam zawk hi chu eh paih lo pawh tam tak an awm ang. Tuna thlalak ami hi en ta ila. Model hi chu keimah ka nia model lam kha chu lo thlir lo ta ula. Tuna lui kan hmuh mek hi Mahnia Victoria Camp an bawmna lai kha a ni a, hei hi Victoria Camp khatianga la len hma thlalak kha a ni a, a lui dung hian en ta ula a chheh vel hrim hrim pawh hi lui dung hetianga kan khawih pawh lo leh bawlhhlawh kan paih lohna hmun han thianghlim zai tuna mite pawh hi a ni vek a ni, a thianghlim zia leh a mawi zia hi kan hmu ang a, a tui te pawh te intlak mai hi a ni tih kan hre theuh ang. Mahse Aizawl khawpui leh khawpui dang ina a pawlh tawh a leh a kal pelh tawh ho reng reng hemi Aizawl khawpui rawn luang tlang emaw khawpui lian ve deuh dang emaw thingtlang lam te pawh aniang chu khaw bul hnai vel lui reng reng ah hian sarang bottle leh hetiang eng emaw neuh neuh ti bawlhhlawh tu hi a tam em em mai a hei hi chu. Kan tuar mek a, kan la tuar chho zel dawn a ni a ni kum lamah te pawh lui pakhat lui lian tak mai ka post a kha pawh a lui chu thianghlim ang deuhin a lang a mahse rim chhe tlat kha a awm bawk a, a mak khawp mai hei hi kan la tuar chho zel dawn a tuartu ber leh hriam ti ber tu tur chu keimahni tho kan ni dawn a tin lui dung a che reuh zel a kan ti tawp zel a tui pump tur a tlem zel dawn a tui awm lo sela sawrkar kan dem leh ang a a khatiang zel kha a ni. He lui hming thang tak mai hi kan hre theuhin a rinawm a, tin a hre kher lo pawhin a thlalak hi chu kan hmuh fo tawk a ring a, he lui hi London khawpui chhunga luang tlang a ni a, Thames River a ni a, he lui hi sangha chukua sawmriat chho khan khawvela lui tawp ber pawl a ni, a tawp em em mai a, tin industrial industrial waste te chi hrang hrang kha a luang lut a, tin ah toilet. Lampang te pawh a luang lut a ni, tui chhia kan thli chhia, mihring thli chhia ang chi kha a luang lut nasa em em a ni. Mahse, ṭan an han la tak tak mai a, tih thianghlim hna an han thawk tak tak mai a, tunah chuan khawvela lui khawpui luang tlanga thianghlim ber a ni ta a ni. Hemi na lan chian tir em em mai chu kan khawpui chheh vel min chawmtu lui chite te, tlawng te, ser lui te pawh a ni ang chu lui hrang hrang hetiang ṭawp tak tak tawh hi tihfai nan ah La chhan chhuah nan hian khua la tlai lo tih hi a ti lang chiang em em mai a ni. Enge kan tih ang, enge kan tih hmasak ber ang kan tih chuan hetia a huho a kan hnatlan te kan tih te awareness kan inpek hi a tha, a hlu tak zet a ni. Mahse mimal theuha kan kal hran hunah, mimal theuha kan awm hunah kan tih tur kha engtinge kan tih dawn, enge kan tih tur, enge kan tih loh tur te kha kan hriat chian a pawimawh khawp mai. Bottle kan ei a, bottle in tui kan in a, thei tui te kan in a, eng eng emaw Coke te Sprite te pawh a niang eng pawh kan ei a container nei chi reng reng te tin ah saranga in pack chi thil chi hrang hrang ten thil kan han ei a khatiang kan ei zawh khan kawrah a remchanga han paih mai hi a lo awlsam bawk em em a kan ti nasa em em bawk a ah mi na min hmuh dawn loh phei chuan paih mai hreh loh hi mi changkang pui pui ah te ah. Changkang pui pui anga kan ngaih tak tak ah te pawh hian inti Korean deuh deuh kan tih te ah inti sap deuh deuh kan tih ho te hian an ching nasa a kan ching nasa a heng te hianin ah kan tih tawh loh a a hun khawp mai kan ti lo anga kan tih loh vek chuan paih tu tur an awm dawn lo a ni a bik takin kawr ah te hetiang ah kan tui tlan te leh kan khawlai hmel hmang ti tawp thei tu ah hian kan paih loh chuanin bawlhhlawh kha a awm dawn lo phawt a plastic te hetiang sarang thil chi hrang hrang te. a awm dawn lo phawt a, paih thar awm lo na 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 chuan kan paih zel lo na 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 chuan a pun belh dawn lo. Chuan tunah hian hnatlangin tih ang hian kan bei reng a, kan ti reng a, ka thianfai hnathawktu hi kan awm reng a tin yma ang te pawh nakinah yma day te a rawn thleng chho ang a, hnatlang te kan han bei chho leng a, Green Mizoram Week tih te a rawn ni chho leng a, hnatlangin kan han bei leh tak tak ang a, chumi hunah chuan chutiang hunah chuan kum te lo vei ang a, khang. A lo awm sa te kha kan thian fai kan thian fai anga tichuan kan lui dung chu a lo thianghlim tawh mai dawn a ni. Thil har a ni miah lo a nia, tunah theuh hian kan tih nghal thei a ni. Bawlhhlawh kha kawrah paih tawh lo ila, vawm lut tawh lo ila, a paihna hmun turah paih theuh ila, kan fel fai der a ni mai. Hetiang te te hi kan rinawm lohna leh kan that theih miah lohna Bul intanna hi chu niin ka hria, kan rinawm tawk lo a ni. Mi hmuh lai chuan kan tha vek, a sawi ho na chuan kan tha vek, e tha lo lutuk a va han tul lo tak, a va han tawp tak hi kan ti thei vek comment lamah chuan. Hetianga sawi thin zawng zawng hian ti lo ta ila, chutiang bawk chuan eirukna te pawh kan sawi zel a kan do a, mahse keimahni phak tawk te te a kan tih theih tawk ve te te tlem te te kan sawi mam zel. Kan theih tawk ve te kan lo eiruk ve emaw, a dik lo deuh hlek a kan lo tih chu sawi mam kan tum ve zel. A khatiang zel khan a lian te pawhin an lo ti ve zel a, tin bawlhhlawh paih chungchangah kan sawi a, khatiangah khan tha pawh a paih te chu kan dem lutuk alawm, thlalak ate an lo lan chuan a bawlhhlawh te pawh a la tu a paih tu te ngei ngei pawn eh a paih tu te ngei ngei pawh hian a thlalak an hmuh leh hi chuan an duh lo thin a ni, a va tawp e aw va thing e aw an ti thin a ni. Chuvang chuan kan zavai kan insiam that a ngai tawp a ni mai hei hi chu over fal vek hi ni ta ila maw kei chu ka sual a nia motor atanga motor changkang deuh deuh atanga bawlhhlawh rawn paih chhuak mai te hi ka au zui hram thin a nia ka hau zui hmiah zel a nia tin khawlaiah pawh chutiang tho a hmun lo lutuk a bawlhhlawh paih ngawt te hi ka hau mai zel a ih ka hrawk mai zel a mahse hmelhriat te bulah hi chuan a har ve deuh a ni han tih mai hi a har ve deuh a chuvang chuan hetiang hi chu inzirtir uar teh ngu kan fate emaw kan zirlai zirtirtu te kan nih phei chuan kan zirlai te i zirtir uar deuh teh ngu heti ringawt hi chuan kan lui te kan khawlai te a tawp zual tulh tulh a mihring kan tam tulh tulh sia a enkawl lama hetiang a hma kan la nih loh chuan a mang an thlak zual zel dawn ah hnatlan tluk tluk ringawt a hetiang tih ringawt pawh hi a ni lo kan moral kan siam that phawt loh chuan a reh thei dawn chuang lo ah a mang an thlak em mai a hahthlak em mai a zahthlak em em mai bawk si a chuvangin kan rilru lam zawk hi i insiam tha hmasa teng u. He ka thusawi ho te min lo ngaihthlak sak tu zawng zawng te hi chuan khawngaih takin plastic bottle te sarang te hetiang hi a paihna hmun lo khawlai a ni emaw kawr lui kawr a ni emaw khawngaih takin paih tawh lo hram turin i ram i hmangaih a nih chuan ka rawn ngen duh che a ni e.